Kirtute chibele vekule horetun ruma chuan kumsa ni somni pathuman ti chua chatu wali ti chu kan thlir ho vele dorani themtir bera chuan mi pakhat vijay alo langa ani chuan a mei chep mangai em chu nu puya ne du mase abial nu le pa te chuan ani chu an nar tatlat mai achan po engdang wang ni lovin nuam tuam na factory ya athok miawani atuka chuan vijay chu athona company lama chuan avakala chuta chuan bana vadil ngal chu company atho reng chuan atan nu puine a harsa hle donti a ria chuwang chuan a pune na chuan bana dilani Indian society kherkhiap zet maya chuan chutiang condom factory a thokte chu entran bi kan nia mi mulain anwa wo ve vu po ani chuang lem lo condom company an thowang chuan an muniam ve mai ni kan bible po rom bung saria chuan nima sela dana wanga hrian ni su sela chu sual ka hrelo tur dan chuan ot su ti su sela chu o hi ka hrelo tur ti na inziak maya anina dik taka chun condom chu thil pakhatani ve mai chutiang chen zute po ani theyang chu aman sual le man dik lo kha ve ni mai sela chutiang ti tu telaka chuan action lak ni mai se kan bible point zu hi in a phalni in alanga Dimothea thon khat bunga cha somni pathuma chuan tui chau in minito sula ipuma that lo fo wangin wen tlente ing thi nang che ti in ziak miwa zuin chuan van rami kai lo wang ti chuin ziak lo a ai poi mo zok tangka sum ngai na thi sul tin reng bulani ti ero chu kan lam chia loisi chutiang chi chuan Indian society ya po condom do ra thokha an hunhiam ema anina dik taka chun condom chu thil pakhatani ve mai condom kha athat lo wang ni lovin anril ruwa condom chuan nadang atho dai wangin condom dora thokta chu an muniam mai zokani lamba chuan vijay chu cheltum tema sela vijay chuan nupuya nei du ve miu wangin atna chu ban sanangai ta ne mun pakhat karnal an ti chu halo langa chuta chuan nula pakhat sania chu halo omvea ani hi chemistry graduate lim hlolani tundin huna na anei lova no pangte chu chemistry azir tir train chutiang chuan tuition classical puya sania chuan nu nei vein anu chuan ahun tam zok chu poisa khelna lama amang thrina chutiang ati chan po engdang ni lovin sania chuan nala nei lo miawa poisa hlo chu adu ve ni anu thu soi thin te chu a hriat renga wain sania chuan anu hnena engtik nia emo chuan nala mu ve nge yang tiama atuka chuan ain soi ang ngein basa chuangin interview tur chu na kaltane basa chuan na chuan risi chu hawa muwa risi chu pathatak mai lo ni risi chuan sania chu athut na kiana mase sania chuan at bem vel du wangin ati mai mai lo ngaya risi chu abet hadu lo ni sania chu interview tur chu na kalta mase van du thlatakin at na tan chuan ani chu anla tatlat lo mai ti chuan inlama chuan hongin le khachai achaya na pangte chuan ale khachai chu a hruiron a chat antum thina ale khachaya chuan cheng sang ni abel miwani condom dor nei tu pa lamba fa ba po chuan chu thil chu lo muin sania le khachai chu chai thla ka tum ta thea mase sania chuan hruitlo zet mai mana wangin lamba fa pa chuan thil ban chu mangin sania le khachai chu ala thata ni sania chuan artic 20 chu halo mana ti chuan rang theyang berin anin lama chuan ron kalta anma kan soi tuangin chuin chu lamba in khanin condom zuar tu pa in khani chuti lai chun lamba fa pa chuan a le khachai hrui chu ti cha alo tum meka mase sania le khachai hrui chu steel ang mai feinin a chat ve mai theilo mase sania chuan a han ti cha ve don ta ka chuan reilo te a chat tamaya chu thil chu no pangba ka lamba chuan alo mu chuan mak an ti hlemai sania chuan chu thil chu chemistry a thil zir atra a mu chuani thu soita a thiam le hriat na chuan thil ol sam takin ati sak theni lamba chuan makati ema vain sania chu chanchin te zota sania chuan chemistry graduate ani thu wa hrila lamba chuan na te nei MD na zot ani chuan anei lo thuina lo chang ahun ola chuan an then oma na pang ho chu tuition a petrin ni nain soibok adu chuan lamba fa pa po chu lekha zirtir thei ti hril boka chumin nuwa sania chu chulai huna tang chuna chuak zuita ne achuan nuwa chuan lamba chu a hlim hle achan po
Vijaya ai otu chu muta inain ria sania chu an company a chuan a thodu don nge na ringani niwazat nuwa chuan lamba chuan sania chu bus station bula hian alo nga ka chulai muna chuan sania chuan bus nga trina chu shekhiau mai sania ron thlen nuwa chuan a kondom company a chuan na tho adu le du lo zota a hriat tir chuan sania po chu alom lo le a chan po kondom ti chuan ama ade dana danglam e wangani lamba chuan chu na chu angai tuang em na thalo ani lo thu rila adu chuan company a po aron kalchin theyang ti ril sania chuan na nei lo mio wangin atopa chuan lamba company chu vatlo zai relta sania chuan lamba company chu haron tlo ta chu na chu thoktura adu tak zetani chuan engemo thilti du anei chu te chu heng te hi an ni pakhat na chuan chengsi nga thlakata a hlo anga pahni na chuan ani na dik tak chu midang hnena thup paniang tuma chu ta chuan a thok ti hrelo se du lamba po chuan alo rem ti ve mai boka chuti line lamba po chuan sania laka chuan be se nei ve tho alo bera sania chu chulai chuan kum khat tal la thok turani atopa chuan an pahni chuan in rem theita chumi nuwa chuan sania chu lim takin in lama chuan a hong le ta anu hnena chuan hna a pu tak thu le thlakata chengsi nga loi a hlo dong thu a hrila an ha thona hmun chu ni hliap siam na company ani thu a soibok chu thu a hriat chuan anu po chu a hlim tak zet atuka chuan sania chu an ha thona hmuna chuan ron kalin contract te haron ziaka na chu trantari lamba chuan sania hnena chuan a thil ti dan tur te ha hrila sania na chu an kondom siam a quality a loss lo na tura von that chu ni sania chuan test chi sang apal tlang ti rangaya an kondom siam chu a thato kem ti te a him to kem ti te chu sania chuan a test zelangaya an man ruate mangin ati thei zel mai niwaza taliama sania po chuan tlung takin na thok zel maseni kha chu atu mangin thila thleng lo latex division ho chuan an na chu thatakin an thok ho lo maya chu latex chu kondom siam na tura man ropoi mo takani si an har sana to theidan chu sania chuan a hrechianga ti chuan lamba hena chuan latex thar te chu cha turin na titani chung latex te chu him taka da dan tur te chu sania chuan a hrechianga a thok tu ten an von him that lo wain an company chuan sum tam takan loss ti po hria thataka latex en kol chuan a quality po avong thathei ti sania chuan lamba hena chuan a hrila zanka chu sania chu a thian te in hualna party a chuan aron kala chulai mura chuan sania le receipt chu anin tong le tani an pahni inkara chuan engemaw riawoma sania chuan receipt hena chuan ni hliap siamna company a head of QC anga atho thu a hrila receipt point dora athok thin ti soibok chu dor chu anu le pa ta ni in sakho thil lampang an zuar ni in receipt chuan a soi chutin in biak vel nalama chuan sania chuan ama basa anin mu dan te chu soi chuakin ati diklawa chuan receipt hena chuan thu pha choya ti chuan an pahnih chuan lim taka in kom chhoin an in kar po engtina mo tak om chhota ne ti chuan in mu chho zawin hun tam tak an pahnih chuan an mangdun thrina chutin in mu tak fowa chuan an in kara chuan mangai na halo piang chhota ne atopa chuan in hual te pondu veta in hual zo nuwa chuan in nei thuai pondu chuti chung zong chu sania chuan a na chung chang chu receipt hena chuan adik takin ala hril du chuang lova sania chuan lamba hena chuan na thok tura chu adila ani chuan alo phal sak ve mai wangin sania po chu alom thin hle sania po chuan lamba hena chuan chol adila ani po chuan lo pe ve main sania po lom hle amero chu sania hena chuan lamba chuan anin nei na ha chuan aron telve te lo thu a hrila lamba chu aron kal chuan anin nei na chu aron ti buai hlawani ti chu lamba chuan sania chu anin kungkai na chu uluk taka vong turin na cha rinom na chu abul pui berani thu a hrilbok sania po chuan receipt te na valoi chu aruk tak chuan a hupur ve hlea a chan po receipt te chung ko chu sakhomi tak mai an ni lamba chuan an na chu mi te mu dan ang ai chuan na thatak ani thu a hrila a chan po chu na chuan mitam tak nun na ha chan him thin ti lamba chuan sania hena chuan a hrila mitam tak chuan an ngai koi mai ti te ha soibok
an na tranga a hon nuwa chuan sania chu an in chung zora chuan dingin phone a khoya a in ngai tu na sa hle pasal nei atum ve tamai chu ni sia a hmalam huna chuan in nge muk do na hresilo an ha tho chu van tlang mit muwa chuan na za om manimol silowa chu chuan an in nei na chu a ngong a hlaoni a har sana chu a una nu anita hena chuan a hrila anita chuan an ha chung chang chu a thup reng thei don lo ti a hrila mase sania chuan an in nei nu thla a contract chu a top mai dona chuti huna chuan engtin po om sela tuman kontom company a thok ti an chodon lo ni na ngai ni a contract chu a za ve boxia an contract expire ma chu a na chu thup sham chu hatum tlang ta ti chun reiwak lawa chuan sania le receipt chu an in nei ta a chutia an in nei tak mio wang chuan sania po chu receipt chung ko chuan a loya ngaya an chu ko member lo ni ta ne receipt chung ko chu an khuwa chuan chung ko za om tak mai ania sa khomi tak an nge nge a pasala chung ten po chu na in po hlea an ni point an monu chu ni liep siam na company a head qc a om tian riat chun an chung ve hle boka nikhat chu sania chu an na kaldona chuti lai chuan risi una pa rajan chuan risi chu an ha tho na muna vasruai turin atia mase sania chu na du lo a chan po apasal chuan an ha tho dik tak chu a hriang ti a hlaoni mase rajan chuan risi chu atilui miu mai boxi a uania han yel ngam si lo ti chuan lo the lovin a na tho na lama chu na in hruai ta ti chuan sania chu ni liep factory bula chuan a chuka chulai muna chuan a lut dera a pasal kaliam nuwa sania chu condom factory lama chuan a kal lo ta ne risi u rajan chu biology zirtir tu hania sikular taka thok biology zirtir tu ani na ngein nikhat chu chitha na chungchang a zirtir angai ta mi pat me chi na chungchang zirtir chu rajan chu na hre hle mai ti chuan me chi ten an ngai thak nom theina turin mi pale me chi te chu atrangin a zirtir taringot mai ne ma se chu ti me chi le mi pa asranga a zirtir chungpo chuan anni ho chu a zirtir thalei thelowa a chan po zamo chungchang soyangai miawa chungthil chu chithana chungchang zirtir chu rangai miu boxi mase asa khomi ema wangin chu tiang soi chu hangam boxi lowani an zirlai a fia turang po chuan a zirtir fia thei talowa atuka chuan rajana fanu chuan sania chu ron panin rajana fanu chu lili ni in ani chuan chithla chungchang reproduction chapter chu a hriat bel lo wangin sania chu atan puina aron ngena mase sania chuan engwai nge apa chu azo mai lo tin na lo zot let khau mai chuta chuan lili chuan apa chuan chung tiang thil chu zamo thil nia ngai wangin a zirtir du lo ti alo soya chu wangin zirtir turin sania chu aron nge na lo ni lili chuan sania nena chuan meche chithla na an organ poimo te chu alo zot fia sania chuan chung zamo organ rang te chu zirchiana poimo zia te lili nena chuan alo hril tlaika chu sania chuan rajana nupui nisa chu havabia ani chu chuata chau takin alo mu ti chuan doctor nena chuan kalpui thuaya doctor te chuan nisa chuan fa voi ni alo chiat to ti an lo hria ataksa po chu alo chak lo hle tian mu ti chuan doctor te chuan nisa chu naute pai to lo turin thuan lo rona chumai baka doctor te chuan nisa nena chuan nupanun an mandonin invenna mang train turin an lo cha boka chutianga thu tha tak an fa nuwa chuan doctor te chuan an kalsan le ta doctor te kaliam nuwa chuan nisa chuan athia hulma chu fane sham adu thu a soita tlat mai naute a chiat chan le ati tlang na chan te chu fa nei tam tok to wang ni in nain soi boka indanna a emo invenna a mane mo chuan ataksa chuan ator pha a hlau thu te nisa chuan a soi hial mai chu mai ba ka chu tiang thil chu apasal hena soini chuan apasal chuan a hau a hlawani ama point nisa chuan invenna mang turin apasal chu lo ti to thina ma se pasal chuan invenna man chu alo du der silo apasal chuan chu tiang invenna thil te chu thil ni phung ni lowa ngain thil sual ni a ngai miwa anu pui chu alo hau shrep mai thina ni
ti chuan dam doin lama tang chuan an hong le ta a in an thlen chuan ni sa chuan Sania hena chuan thil engkim chu Rajan hena hril mi lo turin atia ma se anuin a pasal a hlau em awang chuan Lili chu alo lungai ve le thung a chan po apa a hlau lu tu ka wangin anu chuan anun na ha char mayang ti a hlau a chan po anu chuan chaklo chung chungin chu tiang chu halo tuar to miawa an chu kuwa sex education chuan muna chang miu lo ani Lili chuan eng tia ti tur nge ni yang ti na ngai tu ve na sa chu tiang awang chuan Sania chu awa kom ve hialani chutrang chuan Sania chuan nau pa in dan na man chu atangkai hle mai ti rachuk ta lamban hena chuan vakalin a contract in ziak na lekha chu a pot chetane chulai hmuna chuan adam chungin a thok dong ti soi tamaya chu thil chuan me chetam tak nun na a chan hi mani ti a hriat ta ka wangin Sania chuan kondom siam chu a thu pui ber tamai ti chuan Sania chuan kondom thale zual an siam theina turin mala ta char mai a production management te po chu a ti chang tlunga chu tinga a tho wang chuan a him lo an test na po chuan 97% ani ta hiala a him thokhat hle ti nani chumai ba ka Sania chuan risi po chu kondom chu mang thin turin na ti ta atira chuan risi chuan alo nial a chan po anin nei to a fanei chu adu miawani ma se Sania chuan in call phot chu duwa fanei ngal chu adu ri lo chumi ni wang chuan inven na man chu anti mak mo ni na ria a pasal chu a mang du lo ani chuan a man pui lo top mayang ti na wawa ato pa zong risi potlom ta atu ka chuan kondom chu awale ta trat mai ne maseruk tak chu na share ve hle chuan chu mi zan chuan kondom chuan mang thei ta Sania po chu lom le maya risian adu thu samte ati puitlin sak wang ani atu ka chuan Sania chuan nisa hena chuan risi point kondom man adu ve to thu a hrila a pasal po chu thlem ve turin ati mase ni sa chuan Sania thu soite chu alo u sak lem lawa pasal chu risi nen chuan leile warang lau an ni thu a hril hial mai Sania chuan chu tiang ati chan po amo puinu nun na chan him du wang ania chumin nuwa chuan Sania chuan an then om nu ho hena chuan sex education chu chang chu azir tir tang hek mai an then om nu ho hena chuan inven na man chung chang te chu azir tira indan na damdoi ei chuan an taksa ngong thalo tak anei thei ani ti hrilin kondomero chuan an taksa ngong pakhat ma anei don lo ti arzir tira chu thil chu an nun na tan thlenga poi thei ani thule an nun na chan him na ta na thil thrathak ani thu te ha soiboka mase chu nu ho chuan an pasal te chu an min thei kherangem le mase Sania chuan chung nu ho chu an pasal te chu thlem turin na tia a pasal laka atek tik man te chu a rol ruk bokani chumin nuwa chuan chu khuwa meiche ho chuan an pasal te chu kondom mang turin an zir tir tranta pa ho chuan meiche ho chu ti lom lo an hlawa wangin kondom dora chuan an kal ta chur mai chu thil chu lamba company tan chuan thil thatak mai ni le ngala ma se mak tak main damdoi dor nei tu te chu kondom an hral chak lu tu ka wang chuan an thinarim ta hiala achan po Rajan ang boka sakhomi tak mai le min huam up tak mai han ni wang ani mi patam takin kondom an ron lei chu han du lova ti chuan pa ho chu an fui ta pa ho nena chuan an nu puite thu om lo turin an cha a an ni chuan an nu puite chu an kai hroi jok turani thu an soibok chitera chuan pa ho chuan kondom man chu an du lo tranta nu ho zo chuan pa ho chu kondom mang turin an thlem le tranta chu tianga pa ho an hel le ta tleta wang chuan me chho chu ron kalin Sania hena chuan an thil ton chu hanon soihloma Sania hena chuan a thil ti dan chu hanon complaina Sania chuan an ni ho chu an tan na ngai tang tlak turin alo ti ve thung ma se nu ho chuan an pasal te chu an hlau miau mai sia an pasal te an ti lom lo chuan an tan chu na poi thei don ni dan ngai ani ti chuan nu ho chuan Sania lam chu han trangam talova ti chuan Sania chuan a thuruk te chu Anita hena chuan alo hril le anti ti siam mai Anita chuan u nau nu hena chuan me che khoi thlak tak te chu thuoi tura ti lui an ni thrina me chi te chuan an pasal te an hlawa wang in an thuin an om thin in Anita chuan a soi hialani Anita chuan Sania chu risin hena engkim hril vek mai turin atia Anita ngai dan chuan
an ma po chu risi chuan apom ve mai a ring ani achan po ani chu apasal lani to apasal ba chu hrethiam tu tur anom dor na ring lo nakila chuan sania po in ngai tuin risi hena chuan engkim hril fi vek mai chu hatum ta ma se chu tia hrilatum lai tak mai chuan pona chuan thoma ron omta mitam tak chu haron kal khoma chumi te chuan sania chu condom company a athokani ti an hria chuwang chuan sania chung ten hena chuan chu thil thleng chu ron hril an ron tumani chu thil an hrin na chan po chu engdang ni lawin chanchin bua an mu alo nia chu chanchin bua chuan sania chu condom company a head of QC na thok tu ani ti ain tarlan wang ani chu ho chu ron thin rim viang ma sela rajan chuan a u nau pa no pui chu alo chan vetlat maya hetiang thil chu dot mai maya niang alo ti vetlat sania chu ni hliap company a athokolo matia mase sania zo chu haroin puang ta condom factory a head QC a atho thu aron soi tamaya chuin puan na chuan mitam tak chu a thong hle anzia mi rajan po chu bang big lo ain puan na chuan an chung ko ming chu ati hliau hle maya achan po kala family te chu sakhomi tak an si chu khuwa chuan an minga tram em maya ti chuan rajan chuan chung kal khom ho nena chuan an har san na chu ama ngein a so fang ti na tiama chu local khom te chuan kala family chu an za em awangin chulai hmun atang chuan an kal kiang ve tamai ni chu ti mi puite han kal kian ta hnuwa chuan rajan chuan sania chu wabia in condom company a chuan engtiari nge atho to tina zot taroi mai ani po chuan thudik lo hril ve main anin nei ma dai to khan athok to ti asoya chuta rajan chuan risi chu sania ban na lekha chu condom company a wathe lu turin ati tamai sania chuan rajan nena chuan thu pha wachoya anma chu na za om lo tak mai ani rualin mitam tak nun na chan him na ani thu asoi mase thu sei chu rajan chu na lo pom lo hle angai dan chun chu na chu dan phal lo ni na ngaya wantlang du lo thil ang hiali na ngaya ne sania chuan risi chu ama tan pui turin awamit meya mase risi chuan eng ma soi du lo annuwa risi chuan sania wang chu na lung oi lo hle ti soya achan po amma le chungte rei tak alo bum to wang chu ni ti chun rajan chuan risi chu sania bana lekha chu arang theyang berawa thelu turin atia condom company atang chu na banga sania chu chemistry zirtir tu wangin ansikula alalut mai don ti rajan chu na soi hial chutianga anti theyani chuan an thenong khoweng te chuan an har sanna te chu an thei ngil mai a be se ni chuti lain sania ro chu halo lung oi lo ve hle boka achan po an ina cheng tu ma chuan a thriat thiam lo wanga nei ti chuan thom no te chu apeka anu in lama chuan let le atumta mase IG lama a life lowa in soi thiam na po ati chuak chuang heklo anu in lama atlan satli ave mai ni new mazak no chuan lamba le anau te ho chuan sania nu in chu hanron tlo ta lamba chuan sania chu thil thlang te chu alo ngai ven ve em a khonga i ve hle ni lamba chuan an chu ka chanchin te chu engma a hre ve lo ni omin nain soya chu mai baka chanchin buwa thil injek te chu a hriat lo thu a soi baka chanchin buwa sania ni na dik tak tar lang tu chu tungya ni a hriat lo thu a soi boka ti chuan lamba chuan chu thil chu a chui chho thu le information tilikau tu chu vijay ani thu a soi tamai vijay chuan tu emo chu thamin chanchin buwa sania chung changjik tur chu na lo tia achan po vijay chuan a thik wang ani lamba nau te ho chuan sania chu an lo fak ve hle maya nutam tak nena sex education chung chang a zir tira wang le meche tam tak chan him tura a be na wang chuan lamba nau te ho chuan sania chu an fakin an ngai sang hle lamba nau pakhat local chuan sania chuan anupui kha lo zir tir man chu ni sela chu anupui po aladam ngeyarin thu a soi hial chutian ti lai chuan sania chuan lini le nisa chung chang chu angai tu chuka an chung kunga tu ma chuan lili chu sex education chung chang chu an zir tir haulo apa chu biology zir tir tu ani nain apa chuan afanu chu sex education chung chang chu a zir tir hre tlat mai ni apa chuan du chu ni sela chu afanu chu thileng kim a hril fia thei tur ani si chung thilangai tu chuan sania chuan a ril ru siam felta atum dan chuan rajan chuan lili chu sex education chung chang a zir tir ngai tur ani sania chuan atum dan chuan naupang te atanga
upa ber tlengin sex education chung chang zirti ratuma amo phurna ni na shrebok niumazat nuwa chun sania chu rajana te sigura chuna vakal tane rajana te sigura chun zirti tu na vadila an principal chu amuin no pangho ne na sex education chung chang zirti turin an principal chu vamin natuma an principal chu nen chuan ain nial chi mai an principal ngai dana chuan sex education chung chang no panghe na zirtir chu thil thalo tak ni in angaya vantlang mit mua thil moi lo ni in an principal chu na hretlat mai an principal nen chuan sani chu uneng ma chen chu anin niala atopa chuan an principal thin ren chuan sani chu aru ma train at not chuk tani ma se sani chu at nual du ai lo ti chuan sani chuan school no pang ho chu reproduction chapter mi chiat mi pat chung chang te chi thana taksa peng sang chung chang te chu zirti ratum chho tran ta chu tiang tur chuan lekha thon chu lekha chai mangin a thon ru ta ne sani chuan zirlai ho chu chi thana chung changa zona an nei ani phot chuan ama chu zo turin na tia ti chuan sani chuan zirlai ho chu aza mo rongkai ni lo dik takin chi thana chung chang tele an poimo na te chu alo zirtir ta hloma chu tiang chuan a thlonin sani chuan chung zirlai te chu a zirtir thin ta ne lili po chuan alo hre chuan chulai chuan zirve hadua masera jan chuan chu tiang chung chang zir chu a fanu chu a phal saklat lo chu mai chu du to loin rajan chuan sani ne na sex education chung chang zir tum te chu a vat not tiau hial thina rajana ngai dana chuan chung chi thana part poimo tak tele sex education chung chang te chu za mo rongkai vantlang tlang hriat moi lo khotlang du lo nin alang tlat boxi mase sani chun angai dan chu thlak turin rajan chu ti vet lata sani chuan no pang ho chuan chi thana chung changa chuan ton hriat an la nei ve ngei dona chu thil chu khuwa relani mio wangin ven thei po ani don lo chu wangin thil dik le tha zirtir mai chu sani ngai dan chuan thil tha takani an taksa thil loin thlak thleng wang chuan no pang te chuan thil hriat du le hriat chak an nga le dona chung thil chu an hur her wang le an sual wang ni lovin khuwa relani mio si chu wang chuan zak ni ne lawa thil ni na dik tak hriat mai chu sani ngai dan chuan thil tha takani chu no pang te chuan an mahuna chung thil chu an tong ngei dona zirtir na dik tak pek an ni lo chuan an ta na thalo dona an hrisel na thlengin a hong poi thei don ti sani chuan a hrekar chuti lai mek chuan risi chu alung leng to hle maya chuti lai chuan apa chuan aron kana apa chuan risi chu sani ngain alung leng hle ti hria apa chuan ain kum kai na chung cha chu ngai tu non le turina tia chuta apa chuan thil kal to chu hrilin an company chu amain alo tla cheto ti asoya chuti an company atlak chi ta wang chuan risi apa chuan rantal tu na halo thok to thri na ni ome achung te en kol natan ani chuan sa angai miu si an chung kwa chu sa khomi tak mai le chung ko za om tak an nia achung te ne na chuan athil ti chu athup tranga arukin an ei mu na turin sa thri na lo ni chung thua soi nuwa chuan risia pa chuan risi ne na chuan thil dik lo hi chu kan mu dana zir mai ani ti na soita chuta apa chuan chu du tok tamai lo chuan harsa takin sania chuan an chung ko thatna turatan ama main abe trang ni a hriat thua soi tarowa sania chuan a thil ti chu dikni a hriat mio wangin chung thil chu harsa takin atur ram ni a hriat thu risi pa chuan risi hena chuan a hril tatlat mai chu mai ba ka risi pa chuan sania thil soi te chu ngun taka ngai tu anon le ngai ani thua soi tarowa atuga chuan sania chuan azir lai te chu halo ngak le ta chuti lai tak chuan police te chuan sani chu haron man tatlat mai chuti police ten sanian man ti risiana mu chuan arang theng berin adora chuan atlana poisa chu walak chua bel chu atumta ma se chu don lai tak chuan rajan chu aron lang tahlol maya rajan chuan athil ti chu ti top ngal turin risi chu thuron petani rajan chuan athil ti chu risi tan vegani thua soya ti chuan risi chuan sania mantura ti tu chu rajan nge chu ni ti a hrechuak veta auna pa chunga chuna thinarim ta hle maya ti chuan rajan chuan risi chu awauta
sani chu abel chuak ani chuan ador atang chun aban dayang ti le nadang a muto ngai don lo ti a hril chuya risi chuan le kha thiam lova chuwang chuan atan chuan hnamu a har don hle chita risi chuan thin rim fe mai chuan a unau pa chu a chu chal ta a lekha thiam tak angin in ngai ani mai thei ma se lekha thiam lo tak mai inia chu mai pa ka midang te ngai tuana nei lek lowa khosa chi ini hi ati ta rep mai ti chuan risi chuan sani chu police station a chuan wa muin thupa te hawa choya atopa chuan an pani chuan an cheng lun le ta ne ti chuan sania ina na pang ho azirtir na hmuna chuan an pani chuan an kalduna sania in ale khazirtir na hmun police ten anti chewek ani ti awa mu chuan athinarimin alung ni lo hlea ale khabu te chu ruwa chuan alo nan zerovek mai boxi atam theyang ber chu achiat main chu sham an tuma relote a zirlai te chu ron langin zirlai ho chuan ni hlia pron kengin anni chu han ron zone ta ne atu jing khu alo war chuan rajan chu haron tho chuka ain kot maya chuan zirlai te chuan sex education chun chang chu an lo zira ni ti ron muta hati ra chuan rajan chu thinarim hle maya no pangte chu chulai tanga chu tur chuan awawa thuwa pebok mase tuna chuan anu le pa po chu sania lam trang an lo ni to sia anni mai baka nisa po chuan sania chu halo support la to mai nisa chuan apasal thu oi le lutuka wangin fa voi ni atitla a fa voi ni achiat boka chu chuan a hrisel na chu a khoi poi hle mai ti aron soi chuk ta achan po an ngai dan mol mang lutuk wanga ni thu nisa chuan a soi ta sex chu thil poi mo takania chuti line chumi chung chang inzirtir nai ro chu atlem le si chu chuan mechetam tak hrisel na a khoi poya annun na po alak sak hial ni nisa chuan a soi ta le sex education chung changa an ngong lutuka wanga mechetam tak tot na te chu nisa chuan tuna chuan a hret hiam ve to a soi po a soi chuak ngam hial chuta lili po chu ronding chuak ve ta in apa hena chuan anuin din hun har satak ato thindan te haron soya a hrisel lo na wanga dam doina voitam taka kal thu chu apa hena chuan ron hril ve ta anu chu thil thleng te chu achunga chuna thleng veng ti a hlau zia soi boka chutiang thu ngai thlak ta ka chuan rajan po chuan sex education poimo zia chu a hret hiam ve ta mechia te point kum nau pangte an ni atangin sex education chung chang chu hrisela antara thazok ti te po apom ve ta ni ti chuan rajan chuan reproductive chapter chu zirlai ten hena chuan zirti ra poimo zia hrein zirpo aphal sakta chutarang chuan rajan chuan sania chu tran puita in vantlang hriata sex education zirti ra poimo zia chu hatlang au chho ve ta ma se chu tian zirtir chung chuan india rama chuan sex education chung chang zirtir na chu alatlem hle mai si ti chuan movie chu lo top ta thlir tu te thil reng hi engkim mai hi thil vek ania man sual le man that thei ania sex education chung chang te po hi kanin zirtir na sat le lutuk chuan no pangte a po ngong thalo te po a om ve thei tho mai thei boka a mai ro chu in hril hriat ro hi chu thilpoi tak tur ni na lang lovin ka hria wheelchair group ho khan a sexy lutuk in lo tile palangyo thilpoi mo ram nukani hi kan soi ngato thleng lo thlir zo vain kalo ma lo tam lo selula film dang nei mule thak kan tum do nia